Krista u leh naute invai in chibai u le hun rei tak tunlai boruak velah nen chhungkua lam harsatna kan ti dawn em mi buaina nen ka rawn lang thei lawk lova amaherawh chu ram dang dang atang tein min rawn tur a, tunlaia kan ringtu Kristian inti ve ve te inhnialna, Setana na min bumna tifiah tur hianin ram dang atang Australia, Norway lam atang te, Mizoram lam atang pawh ni sela hetah US chhung ngei atang pawh ngenna tam tak a awm avangin zanin hi tihian ka rawn live leh tawp mai a. Keini ang ruang rawn lang ve chhen pawh hi beng a ti khamin mit te pawh a ti kham hle mai thei a, mahse Krista thahnem ngaihna vang zawk a ni a tih kha kan lo hriat lan ka duh a, kan inngen bawk a ni. Tunlaia inhnialna tam tak awm chu Setana bumna, mihringin thlarau thi thei lo kan nei em? Kan nei lo, kan nei tih a ni a. Chu chu Bible zih ang chiah a kan sawi hi a tha a. Khawvel mi hi, khawvel hriat thama rawngbawltu hlawhtling mi ropui kan tih te, Kohhran zawnga pawh a pa te, John Calvin-a te, John Wesley-a te, Whitefield-a te, Martin Luther-a te, George Muller te, Abraham Lincoln-a te, Billy Graham-a te kan tihna, Abraham Lincoln te chu le. Umm. Thlarau bo chhan dam nana Lalpain chhan chhuaktu-ah hmanrua a hmang nasa a. Chunga mi hman te ho chuan Bible a zih ang chiah hian mihring thlarau, thlarau bo chhan dam hna an thawk a, Lalpain a hmang nasa em em a ni. Chu chu Lehlamah chuanin khawvel mithiam philosophy te, PhD, DD, DTH ngah degree lian pui pui, sang pui pui khumtu te, university-a pawh lecturer te, theologian-a pawh sang tak tak te ho pawh hianin a tam tak chuanin mihringin thlarau kan nei lo an ti ve leh thung a. Amaherawh chu khang khawvel hriat thama mifing, lehkhathiam PhD, philosophy lama sang tak tak te, mihringin thlarau kan nei lo tih te hi a tam zawk chu. Pathianin thlarau bo chhandamtuah a hmang lem lo, a hman sawi tur hi an vang hle a ni. An hriatna te, an thiamna, an zirna, an degree te chu a sang viau nain Amaherawh chu nichina kan han sawi tak John Calvin, John Wesley te, Billy Graham te, Jock Buller te tiang ang chi, Martin Luther te tiang ang chi te kha thlarau, mihringin thlarau kan nei tih ringtu, pawmtu, puangtu an ni a. Chumi thlarau bo vei chuanin rawng an bawl a, Lalpa a hlawk hle a, vanzema thlarau bo tam tak Lalpain seng luh nan a hmang a ni. Chu chu thlarau kan nei lo tia thusawi ringtute hi ringtu intihte hi ringtu an ni lo va. Hemi zirtir hi Kristian zirtirna a ni lo hrim hrim a, kan Bible zirtirna pawh a ni lo hrim hrim a. Chuvangin mihringin thlarau kan nei lo, kan thih hnu chuan engmah a awm lo, a zo tawh, engmah lo kha a ni tawh a ni. Tih zirtirna hi khawi atang lo kal nge ti chuanin Buddhist sakhua, Hindu sakhua atanga rawn kal a ni a. Chu Hindu te, Buddhist sakhua te chu le kan theih tawkin kan hria a, kan lih la ve a, kan engtinge kan tih ang investigation kan ti ve a, kan hria a. A vaiin kan hria erawh chu kan ti lo, hriat tawk kan hria. Hindu sakhua erawh chu hei han sawi ta ila fiah nan ka pizawn hi Hindu sakhua bia anmahni kawr kha vai a ni a. Tuna kawl hoin a neih ban an tih an sawi thin. Neih ban kuah chu hmiu ye hlu dan chia ba khamia tih kawl tawng kan sawi lawk anga fiah nan. Hemi an tih chhan pawh hi neih ban tih chu vai tawng atanga an lak a nia. Nai tih a ni engmah lo. Ban tih chu engmah lo engmah lo a ni tawh. Thil awm tawh lo engmah lo a ni tih kha a ni. Nai ban tih a ni a. Chuvangin ni lo awm lo engmah lo tih kha nai ban a ni a. Chu chu kawlin nai ban ti lovin neih ban an ti ta a. Chumi engmah lo ringtu inzirtir mithi mihring hi a thih ve leh nung awm tawh lo, engmah nihna a nei tawh lo, engmah lo a ni tih inzirtirna hi Buddhist leh Hindu te inzirtirna a ni a, Kristian sakhaw inzirtirna a ni lo tih kha a hmasain han sawi ka duh a. Bible ziak ang anga kan chhiar a kan pawm a, kan hril hi a him ber a. A mi tam takin Bible ziak ang hianin chhiar ila, Bible ang hian pawm ila, Bible ang hian hril ila a him an tih rualin Bible ang chiah kan han sawi a puangtute hi a hemi zawn hi chu a lehlin dik lo, a Greek chuan, a Hebrai chuan, a Latin chuan, a chuti chuan an ti leh a, Mizo kha dik loah an puh leh a. Amaherawhchu anmahni ngei pawhin Bible thu ang chiah, Bible ziak ang hi pawm mai a tha chu an ti ve bawk si a. Mahse Bible ang chiah han sawi chuan a Greek-ah, a Hebrai-ah, hei hi Mizo-a lehlin dik lo a ni an ti leh si a. Chuvangin i vawiin nia a Hebrai te a Greek te chu kan va hre lo a, kan thiam lo a. I vawiin nia Hebrai chuan Greek chuan tih pawh hianin i a ruh langin han sawi ta mai la, darkar chanve sermon thei tur hian awm lo a ni. Greek tawng hianin tumah kan Mizo pa sermon thei la sermon hi ka la hre ngai lo va, a mal hnih khat kan chhar te te hi a Greek chuan a Hebrai chuan kan ti a, hei hi Setana bumna a ni tlat mai a. Chuvangin thih ve leh nung a awm tawh lo, engmah beisei tur a awm tawh lo, mihri a thih chuan a zo a ni mai tih inzirtirna hi ka sawi nawn leng a. Buddhist leh Hindu sakhua inzirtirna a ni. Kan Lal Isua erawh chuan Johana bung 11 chang 25 ah khan Isua'n, Kei hi thawhlehna leh nunna ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang a ti a. Nung reng tur kha a awm tlat a ni. Chuvangin, Paula pawhin a lo sawi leh a, Korin khatna bunga changa ah khan, Lalpa nia a thlarau chhandama awm theih nan a tisa tih boral turin, a tisa tih boral turin Setana pe rawh u, a ti hmiah mai a. A thlarau chhandama awm theih nan a tisa chu tih borala awm theihna turin Setana pe rawh u, chhandama awm theih nan a ti a. Kha kha Bible ziak a ni a. Tin, Rom bung hnih changkua hrehawmna leh lungngaihna nasa tak te a awm ang. Mihring thil tisual apiang thlarau chungah awm ang. Juda mi thlarau chungah awm hmasa anga Greek mi thlarau chungah awm bawk ang a ti leh a. Kha mihringin a thlarau kan neih zia hi Paula theologian Paul hian a sawi nasa em em a ni. Tih kha ni sela. Hemi thlarau chungchang Pathian thu i thlarau chungchang hi eng avanga ngei thei lo nge kan nih, mihringin thlarau kan nei tih hi eng vanga pawm thei lo nge kan nih tih chuan Korinah khanin chiang takin a lo ziak a, kan chhiar nghe nghe tih ang a bu keu meuhin. Korin khatna bung hnih chang sawm. Pathum atang hian kan chhiar ange. Mihring finna zirtir thu a sawi lovin, thlarau zirtir thu a sawi zawkin, thlarau lam thute chu thlarau lam mite hnenah hrilhfiahin chung thil min pek thute pawh chu kan sawi thin. Khawvel mi chuan Pathian thlarau lam thilte chu a lawm thin lo a ni. An lawm thin lo. A ni ngaih chuan at thlak a ni si a, thlarau a hriat fiah a nih avangin a hre fiah thei lo reng reng bawk a ni. Thlarau mi erawh chuan thil engkim a hre fiah thin a, a ni a ni lah chuan tumah a ni lah chu tuman an hre fiah si lo a ti a. Thlarau lam thil mihring thlarau han sawi ve leh a, mihringin thlarau kan nei lo tia tan tlat mai Ṭang tlat mai kan awm hi Setana bumna tak tak a ni a, hei hi a pawi hle a ni. Mihringin thlarau kan nei lo tih zirtirna hian thlarau bo a chhandam ka hre ngai lo a, a ruh lang rawt rawt a thling baw hawk hawk a kan sawi a hun tain ka hria. Thlarau kan nei lo titute hian lei member hi an hui a, in tinah an lut a, Hriatna tlem zawk te, mawlmang zawk te bumin lei lam member hming ziak tam duhin tikhan mi an thlem thlu thin a. Thlarau bo chhandam aiin member tam. Ah, kan pawlah chu mi zat an rawn lut tih vel mai mai hi an buaipui thin. Chu chu a chhan chu thlarau lam thil kha an ni tan chuan at thlak a ni tlat a. Chuvangin thlarau lam thil zirtir loin khawvel finna an zirtir a, khawvela hriselna, ei tur ei loh tur suh leh rawh an zirtir a. Lei lam chuan a tha si a, lei dan chuanin a mawi si a, a thang mawi si a, a tha si a. Mahse Pathian dan chuan a thlak tlat a ni. Khawvel finna chu Pathian ngaih chuan a thlak a ni a ti a. Chuvangin mifing khawvel finna vang, khawvel finna atanga teh a mifing kan tih te, an finna leh an thiamna, an degree te, an philosophy te, education lampanga an sanna te kan va rinchhan dawn a nih chuan vawiin nia Stephen Hawking-a te pawh kha khawvel awm chhung chuan a hming a bo tawh dawn lo va. Amaherawh chu Pathian ngaih chuan mi a ber a ni tlat mai a. Pathian a awm lo titu scientist mi hmingthang mi ropui a ni a. Amaherawh chu Pathian awm lo titu chu mi a chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti a ti a. Mi a ni tlat. Chuvangin thlarau lam thil leh tisa lam, lei lam thil hi kan hriatfiah, kan hriatfin loh hi a pawimawh hle, kan hriat hran a pawimawh hle tak tak a ni. Chuvangin mihringin thlarau kan nei lo tih zirtirna hi zirtirna hlauhawm ber, thlarau bo pakhat mah a chhan dam lo ang kha khan. Chuvangin Pathian ina Lal Isua ina he khawvela lo kal chhan a thih chhan pawh kha kan thlarau tan a ni. Kan tisa tan ngau ngau a ni lo. Kan tisa chu thlarau chhandam hnua tisa chhandamna chu a rawn kal chauh. Chu chu Lal Isuaina Kraws-a a rawn bitum ber chu kan thlarau thi Eden-ah a bul atangin kan han sawi deuh ang a. Mihring siam chanchinah khan kan entlir chuan mihringah khanin nichina kan sawi tak ang khan mal hnih khat kan han chhar ve ang a. Hebraiah ih Genesis bungkhat chang 26 hnih sarih kha bara a hmang a, bung hnih chang sarihah khan asa a hmang a ni. Chuanin sap-ah create a hmang a, bungkhat Genesis bungkhat chang 27 ah khan sap King James Version-ah khan create a hmang a, bung hnih chang sarihah format a hmang. Pathianin a mihring a siam kha bungkhat leh bung hnih chang sarih ami kha in ang ve ve heta mi a rawn sawi nawn leh a ni lova, thlarau siam lei thlarau thu a siam leia a siam a awm a. Chu chu a sap King James ah pawh khan in en ila create a ti a, bung khat chang 27 ah khan bung hnih chang sarih erawh zawk chuanin formate a ti ta a ni. Chu chu Falam Bible ah khan a fiah em em mai a, bung khat chang 27 kha chuan a sem suah a ti a, bung hnih chang sarih ah chuan a tuah a ti. Chuvangin khalai thu kha a sap ah pawh a Hebrai original ah pawh a inang lo a ni, sorry. Chuvangin mihring a siam khan a bul atangin kan han sawi a ngai leh tlat mai a, sawi hnu han sawi nawn leh a ngai tlat mai a. Genesis bung khat chang 26 hnih sarih a, Pathianin tun chu keimahni angin mihring i siam ang u tih amah an pui ngeiin a ni, a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah tia. Amah an pui ngei a nih chuan Pathian chu enge tih kha kan chhui a ngai ta a. Pathian chu Johna bungli chang 24 ah Pathian chu thlarau a ni a, a betuten thlarau leh thu takin an be tur a ni a ti. Paulan Korinth hnihna bung thum chang sarih ah, 70 ah a rawn ti leh a, Lalpa chu thlarau a ni a, a ti a. Pathian chu thlarau a ni. A anpuia a siam chu keimahni he lei taksa bung hnih chang sarih a leia a formate, a tuah, a siam kha ni lovin, a asa kha ni lovin, ama anpui bara, create, phansin, semsuah, Thil, material, tel lova a siam a kha a anpui kan thlarau, mihring thlarau chu a ni a. Chuvangin Pathian chu thlarau a ni. John-a bung li chang 24, Korinth hnihna bung thum chang 17 ah Pathian chu thlarau a nih thu kan hmu a. Chuvangin a anpui chu mihringa kan thlarau hi a ni a. Kha kha vawiin nia inhnialna tur a awm lo, amaherawh chu Bible chang hnih khat lek te hi la in Setana bumna in mihringin thlarau kan nei lo tih tan fungah Jopa bung 32 chang riat leh. Thawnkhat Timothea bungruk chang 16 kha kan la a. Hei hi a pawi hle a. Pathian Thlarau Thianghlim thu chu mihringin a hrefiah thei lo. Thlarau lam mite hnenah heng thlarau thilin, thlarau thuin kan sawi fiah thin a ni a ti a. Nichin Korin khatna kan chhiarah khan bung hnih chang 13 14 ah khan thlarau lam thil hi mihringin a lawm lo a, hriat pawh hre thei hek lo. Chuvangin thlarau lam thil chu thlarau nei loh chuanin Pathian thu thlarau, Isuain in hnena thu ka sawi hi thlarau a ni a ti a. Isuaina thlarau a sawi hi thlarau nei lo tana a hriat theih loh. Entir nana kawl pa kan biak dawn chuanin kawl tawng thiam a ngai, kawl kawl tawng kha kan pai a ngai. Sap pa be tur chuan sap tawng kan pai a ngai. Chung ang chuan Pathian chu thlarau a ni a, amah kan bia kan buk theihna tur chibai kan buk theihna tur chuan keimahnia thlarau a awm a ngai a. Chu chu a anpui a, a siam, amah ang taka a siam a chu a ni. Chu chu Pathianin a khawngaihna avanga min buatsaih sak a ni a. Chuvangin Rome-ah pawh khan a lo ziak a, Thlarau ngei chuan a ti kha. Thlarau ngei chuan a tih chu a siamtu Pathian thlarau, keimahni thlarau nen a ti leh ta. Siam mihringte thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Kha chiah kha Zopa bung 32 chang riatin a sawi tum chu kha kha a ni a. Hei hi kan hriat fiah theih miah loh hi a mak ka ti a. Zopa bung 32 chang riatah khan mi, nimahsela mi thil hriatthiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti theia thaw chu a ni a ti a. Kha kha mihring thlarau maiah kan ngai a, kha kha mihring thlarau mai a ni lo. Kha chu hriatna petu Pathian thaw a ni. Mihring thlarau a awm a, taksa ruang am a awm a, a chhungah thlarau a awm a, amahin engmah a hre thei lo. Chuvangin, vawiinnia chhia leh tha kan hriat theihna, thlarau zara chhia leh tha kan hriat theihna te pawh hi Pathianin a thawk, mihringa thlarau awm khanin keimahni kan taksa kan thlarau kha a rawn tinung ta kha khan hriatna min pek thu kha Zopa bung 32 chang riat hian a sawi a. Pathian thaw chauha kha mihring chhunga awm thlarau a ni lo a, mihringa awm thlaraua leh kan taksa he kan hriatna pangtizam rawn tiharh turin Pathian thlarau thianghlim kha kan hnenah a awm tih a sawi duhna a ni. Pathian thlarau a thaw chauh kha mihring chhungah hian a awm rawng rawng a ni lo va, keimahni thlarau awma kha Pathian thlarauin a rawn pawl khan hriatna kan nei chauh, thil hriat thiamna kan nei ta chauh tih thu kha Job-a bung 32 chang riat hian a sawi duh a ni a. Chu chu hrethiam loin mihring thlarau a awm hran lo va, Pathianin tuna thil kan hriat thiamna, ngaihtuah theihna finna te, chhia leh tha kan hriatna te hi Pathian thaw kha a lawm kan ti mai a. Kha kha chu a ni lo. Nakinah a nih loh zia Bible chang kan rawn chhiar ang a, kan sawi fiah zel dawn a ni. Kha vang khanin thlarau kan nei lo ti tam tak unauten zirtirna kha kha an len a. Zopa bung 32 chang riat hi an chang chawi a. Hemi thu hmang hian thlarau kan nei lo thu, mihringa thlarau awm chu Pathian thaw kha a ni an ti mai chauh a. Hei hi a pawi hle a ni. Thil min hriatthiam tirtu mihring kha thlarau neiin tisa body nei tawh mah ila, Pathianin a hriatna min pek loh chuanin mihring thlarau leh rilru taksa khan engmah a hre thei lo a tih duhna kha ni. Tikhan kan fiah em aw? Pathian thlarau kan chhung awm a thaw rawn awm a chiah khan kan thlarau tinungin chu thlarau nunga chuan hriatna Keimahnia chhia leh tha hriatna, ngaihtuah thiamna min rawn pe tih a sawi duh nana mihringa awm thlarau Pathian thaw kha a ni a ti a. Chu chu Pathian chu Lal Isuan ka pa i chhungah ka awm a, kei pawh i chhungah awm, anni pawh kan chhung an awm theih nan a tawngtai. Paul-a'n chu chu a rawn nem nghet leh a, Pathian chu khawi ke pawh awm, engkim chhungah awm a, engkim fang chhuakin a awm a ti a. Chuvangin engkim chhunga awm thu a sawi leh a. Hei hi tanchhan pakhat a ni. Tikhanin kan fiah tawkah ka ngai a. A pahnihnaah an tanchhan leh pakhat thlarau kan nei lo, mihringin thlarau hranpa, person dang kan nei lo, mihringin thih hnu a vak den den thei thlarau kan nei lo an ti a. An sawi phei chuanin a Arab awm lam lam dawnah te a chhuak a. Chumi an tanchhan leh pakhat chu. Thawnkhat Timothea bungruk chang 60 kha a nia. Amah chauh chuan thih theih lohna a nei a tih kha a nia. A dik. La Pathian chauh hian thih theih lohna nunna a nei. Chumi nunna neitu chuan Rom bungriat chang 32 ah khan a fapa pawh ui lova zu a lo a kan tan min petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe lovang em ni a ti a. Chumi ah chuanin thlarau min pe, kan thlarau ama anpuia a siam a kha thi thei lo turin min siam ve, min pe ta a. Thih theih lohna neitu entir nana tunah chumi a fiah theih nan chuan hei tarmit hi ka ta a ni a, ka ta chu ka duh duhin ka ti ang, ka pe ang kha. Chutiang chiah chuan thih theih lohna neitu Pathian khan thih theih lohna a neih avangin a fate thih theih lo, thi thei lo thlarau kha a pe, min pe ta a ni. Chuvangin amah chauh chu thih theih lohna thlarau nei a ni tih avang khan amah chauh khan a nung ngawk a ni lo va. Thih theih lohna neitu thil neituin a fa duat te thil zawng zawng pawh ui lova thlawhna min petu a khan min pe a. Leilung siam hma talh tawh beramno Krista ah min lo thlan tawh angin Chumi atan chuan ama anpuiin min siam a, a anpuia min siam kan thlarau. Khatah khan kan peng leh lawk ang a, kan hnungah ka sawi tawhin ka hria a. Pathian hi he kan taksa ang mai, hriatna kan neih ang mai, kan ngaihtuah theihna chhia leh tha hriatna hi Pathian kan anna mai ni sela, kan Pathian hi biak tlak a ni dawn lo a ni. In ngaihtuah ve ngai em? Chuvangin Pathian chu kan anpui ang tak a tih chhan chu amah chiah kan ni lo tih kha a fiah ta a ni. Anpui kan nih avangin amah chiah chu kan ni lo. Chuvangin tunah a anpui thlarau kan nei. Pathian chu thlarau anpui a nih dawn chuan kan thlarau a sawi na a ni. Chuvangin hemi bung hnih chang hnih velte hi Jopa bung 32 chang riat leh Timothea thawn khat bung ruk chang 60 hmang hian thlarau kan nei lo kan ti a. Thih theih lohna neitu chu amah chauh a ni. Amah chauh neitu a ni a, ama ta a nia min pe. Chuvangin Lal Isua ngeiin nichin a sawi kha kan chhir kan sawi nawn leng e. Johana bung 11 chang 12 ah Kei hi thawhlehna leh nunna ka ni. Kei miring chu thi mah sela a nung reng ang a ti a. Bible ziak a ni. Bible kha a ziak anga pawm tur kan tih chuan a ziak angin pawm mai ang. Mizo a hei chu an lehlin dik lo a ni, a Hebraia a Greek ah tih kawi leh vel kha bumna a ni. Chuvangin Mizo pa a letlingtute hi Mizo pa duh danin an letling a ni ngawk lo va. Tuna kan Bible lehlin hi Bible Society khawvel India khawvelin a pawmpui a lehlin a nih avangin hemi zawn hi a dik lo, hemi zawn a dik lo kan tih dawn a nih chuanin Bible hi dik tur pakhat mah a awm lo. Muslim ho phei chuanin an hmu dik lo vek. Chuvangin Bible an lehlin pawh hianin hemi zawn hi kan sawi kai lawk ang a, kan hriat pawimawh heta kan hnathawhna kan thianpa Africa mi Ethiopia mi chuanin engtin nge tih hemi Bible a King James Version hi heta ka chhiar a a ti sap tawng zir nana ka chhiar a in in thinlung te chu sual sen duk angin sen mahsela vur angin ka ti var ang tih In sualte chu sen duk angin sen mah sela, vur angin ka ti var ang tih kha anni Bible-ah chuanin vur a ti lo. Engvang nge tih chuanin Africa lamah te chuan Ethiopia lamah te chuan vur a awm ve lo avangin in sualte chu sen duk angin sen tawh mah sela, coconut angin ka ti var ang tiin an Bible-ah chuan a ziak a ni. Chuvangin a ram leh a dinhmun, thil nih dan a zir khan hriatfiah theih turin Mathaia chuanin Lal Isua chu Pathian beram no tia an ziak a, chanchin tha buli te pawn an ziah Lal Isua, an hnungzui Lal Isua ni mah sela, an ziah dan kha an views leh an background kha a indang a dang dang a nih ang khan Bible an ziah pawh hianin hriah theihna turin a dang dang a ziah hi a awm a ni tih erawh chu kan hriat a pawimawh hle bawk ang. Chuvangin i khami zawnah thlarau kan nei lo thih ve leh mihring thlarau chhuak tur a awm lo tih zirtirtuten Lal Isua ding lama mithi kraws-a an khen beh ve a kha misual a kha. Kha pawh kha tih danglam tal an han tum leh a, a pawi ka ti khawp mai kha kha. Vawiinah hian ka tiam a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis i chawl ang tih kha a comma kha sawi, a comma leh a full stop kha dah sawn thei a ni lo. A chhan chu Bible an ziah laiin thuthlung thar hi Greek a ziah a ni a. Greek lehkha ah kan hnungah hei Greek zir thian ka nei a, Greek lehkha zir tunah hian hei a zo tep tawh a. A graduate tep tawh a. Greek lehkha ah punctuation kan tih ang chi, noh tawpin oh ka min tiri tin, full stop, tiang ang chi kha Greek lehkha a awm lo a ti. Chuvangin Bible an ziah pawhin tihian an ziak tlar a, a ziak ang khan pawm mai tur ka a ti a, ka zawh chian kher kher avang bawk a ni a. Chuvangin Greek lehkha ah punctuation kan tih ang chi, oh ka min tiri tin khimi a eng emaw a deh full stop tiang ang chi reng reng kha Greek lehkha a awm lo e a ti tawp mai a. Chuvangin hei hi Setana bumna a ni a. Vawiinah ka tiam a che, vawiinah ka hnenah Paradis hi ei chawl ang a tih chuanin Lal Isua hnenah Paradis hi a chawl a ni mai. Khami zawna kan sawi kai leh kan sawi pel he leh a, Isua van lawn hmain Isua kha khami hnuah ni 40 a la inlar, ni 50 a la inlar a, khami hmain misuala kha lo va kai thu thawt thawt thu awm dawn em mi kan tia, tawngkam pau kho tak tak ten kan ti a. Lal Isua leh nang kei intehkhin chi kan ni lo a, nang leh kei chu mipa leh hmeichhe duhzawng hrin kan ni. Lal Isua chu thu tisa rawn chang a ni, pakhatna. A pahnihna, Lal Isua chu siamtu a ni, nang leh kei chu thil siam kan ni. Chuvangin, Lal Isua lawn hmain a lo va lawn ang maw tiang ang chi kha kan tih tur a ni lo. Pathian chuanin, Lal Isua chu lei leh vanah khat, Pathian chu lei leh vanah khat, engkim chhungah a awm. Vawiinah kan chhunga awm mek laiin van a awm, van a awm mek laiin kan chhunga awm. Lei ka rah chhan a ni, van ka thut phah a ni titu a ni. Omnipresent, omniscience a ni a, khawi kip a awm. Lal Isua kha a lo va lawn hrih lo tih ang chi te. Tun thlengin pa hnenah ka lawn loh hi a ti avang khanin vana hetia thlawk chho no lawl, la thlawk chho lawl lawl lo turah khan kan ngai a. Leia awm mek lai khan van a awm daih tawh. tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Chuvangin mi thil hriat thiam tirtu chu mihringa thlarau awm tih zawn tak hi kan tan chhan ber niin ka hria a. Nichina kan sawi tawh kha kan fiah loh ka hlauh avangin kan sawi nawn leh teng ninawmah ngai lo ila. Mihringa Pathianin a anpui a siam mihring thlarau a siam a, a anpui lei a la bung hnih chang sarih ah a hnar a nunna thaw a thaw a. Chu ngei chu Job-a bung 32 chang riatah khan, Nimahsela mi thil hriatthiam tirtu chu mihringa thlarau awm, engkim ti theia thaw kha a ni a ti a. La Pathian thlarau a thaw khan keimahnia thlarau mihring ama anpuia a siama kha hriatfiah theihna min pe a nih chu. Tikhan kan hrefiahin ka ring. Tin, Timothea thawnkhat bungruk chang 60, amah chauh chu thih theih lohna neitu a ni tih kha. Thih theih lohna neitu khan a anpuiin min siam a, a fapa pawh ui lo min petuin a thlawnin min pe. Thih theih lohna hi kan nei. Chu chu Lal Isuan chiang takin a sawi a, ka phuah chawp a ni lo va, ka rin thu pawh a ni lo. Ka chhiar nawn leh ang. Johana bung 11 chang 25. Kei hi thawhlehna leh nunna ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Paula'n Lalpa nia a thlarau chhandama awm theih nan a tisa chu tih boral a awm theihna turin Setana pe ila ka ti a ni a ti. Chuvangin a thlarau chhandamna turin a tisa kha Setana pek mai kha pawi a ti miah lo. A chhan chu engvang nge? Khang khua Korin lehkha khua a thawnna khua kho kha inngaihna te sual an lo tluk nasat lutuk avangin. Inngaihna sual kha zahpui a hnekin an la uanpui zawk avang khanin a thinrim lutukin a hau ta. Lalpa nih a thlarau chhandama awm theih nan a tisa hi chu Setena peng u a ti ta a nih chu. Chuvangin a fi em em mai a. Hetah hianin pawimawh ka tih zual a ziahin ka ziak chhuak a, ka han chhiar lawk ang a, mihring thlarau awm hi Bible ziak ang chia kan pawm hi a tha, a tha mai a, belhchhah a peih kiam hi a hlauhawm hle a ni. Chu chu Mosia pawh khan indanah a lo ziak a nih kha. Pathian lehkha thu inhnena ka pek cheu hi vawiina Pathian thu ka pek cheu in ti, in belhchhah tur ni lo in ti kiam tur a ni hek lo a ti a. Chuvangin. Hetah hian Bible hian chhiar kauh kauh mai ila, Genesis bung 25 chang riatah a chipui, a anpui ngei a siam te Abraham, Abrahama kha a chipui te hnenah chuanin a chawl ta a tih kha. Pakhatna, a chipui a tih te chu eng nge? Pathian anpui a thlarau Abraham ang chhunga vanrama Paradise lo chawl tawh te kha, sorry, khang ho hnenah khan a chipui te hnenah chuanin a chawl, a thlarau a thlah a ti. Chuanin Genesis, Genesis bung 35 chang 29 Isaka chuan a thlarau a thlah a a ti kha. A thuin kan chhiar ang. A thlarau a thlah a. Genesis bung 25 chang 17 Ismaela a thlarau a thlah a. Ismaelan a thlarau a thlah a ti leh a. Genesis bung 35 chang 18 ah Rakili thlarau a chhuah dawn laiin a ti. A fiah lutuk hei maw. Rakili thlarau a chhuah dawn laiin Benjamin a lo piang kha a hming a sa a, Beonian a ti a. Amaherawh chu Jakob-a khanin, E, Beonian chu ni lo ve, Benjamin-a tiin a sa ta. Rakilin a thlarau a chhuah dawn khan a chhuah dawn laiin a ti. Tin, Genesis bung 44 chang 33 ah Jakob-a chuan a thlarau a thlah a, a ti leh a. Mihring an thih dawn apiang khanin an thlarau chhuak kha a awm a ni. Ringtu hmasa te kha. Chu chu Rome bung riat chang 60 ah thlarau ngei chuan kha siamtu thlarau, keimahni thlarau nen ama fa, Pathian fate kan ni tih min hriattir thin a ti a. Pathian chu kan sawi tawh kha thlarau a ni maw? Tin, kan chhir leh duat duat enge? Psalm 42 chang thumna ka thlarau ka chhungah a chauh lai khan a ti kha. Psalm ziaktuin ka thlarau ka chhungah a chauh lai khan a ti a. Pathian thaw zawpa bung 32 chang riat a mi kha mihring thaw Pathian Thaw kha keimahni thlarau mai ni sela, tuna Sam ziaktu thu hi dawt a ni dawn a. A chhan chu Pathian thaw kha mihring thlarau mihring chhunga awm chauh a nih chuan a chau thei lo. Pathian thaw chu a chau thei lo, a ngui thei lo tih chiang takin kan hria. Amaherawh chu ka thlarau ka chhungah a chauh lai khan a ti tlat mai a. Tin, Psalm 43 chang li ah leh chang sarih ah khan a ziak leh a, Ka thlarau a chauh dawn hi a ti leh a. Pathian thaw mihring chhunga awm kha mihring thlarau a nih mai chuan a chau thei dawn em mi Pathian thaw kha maw? A fiah hle mai. Chuan Jopa bung sawm chang 12 ah I mi enkawlna chuan ka thlarau a zuah a a ti a. Kha i mi enkawlna chuan i thaw a zuah a a ti lo, ka thlarau a zuah a a ti a. Tin, Jopa bung 17 chang khatah ka thlarau a rawih ta a ti a. Pathian thaw kha a rawih thei lo, a fiah, a chiang hle mai. Psalm bung, Psalm number 77 chang thumna, ka thlarau hi a chau thin a ti leh a. Pathian thaw kha a chau thin dawn em mi? Psalm 77 chang rukah tho, Ka thlarau pawhin thahnem ngai takin a zawng a, a ti a. Engmaw zawn? Psalm ziaktu hianin a zawn chu Lalpa thlarau a ni. Chuvang Lalpa chhandamna a pawimawh hle mai. Jeremia bungruk chang 16 ah, In thlarau tan chawlhna in hmu ang, a ti leh a. Chuvangin hei hi a pawimawh tak tak a ni. Kan phuah chawp a ni lova, Bible a awm lo a ni lova, Bible a awm ngei inziak a ni a. Chuvangin siamah pawh khan, thil siam thu ah pawh khan Hebraiah bara a hmang a, bung khat chang 27 ah, bung hnih chang sarih ah asa a hmang a. Chuanin Sap-ah King James Version ah bung khat chang 27 ah create a hmang a, bung hnih chang sarih ah chuan formate a hmang a. Falam Bible ah bung hnih chang sawmhnih le bung khat chang 27 ah khan sem suah a sem in a sem suak thu in a siam a tihna kha a ni a. Bung hnih chang sarih ah chuan a tuah a ti. Chuvangin a in ang lo le a ni. Tih kha mihring in thlarau kan neih thu hi. Kan hriatfiah a pawimawhin a tul hle a ni. Mihringin a thlarau kan neih loh ber chuan Pathian chu thlarau a nia, a betu ten tisa leh an thluak hriatna an be rawh se a ti lova, thlarau leh thu takin a ti a. Chuvangin mihringin thlarau kan nei tih hi Bible hmun tinah a inziak a ni, bu tinah a inziak a ni ti ila kan sawi sual lovang tih kha kan za hnenah Thlarau Thianghlim hriattirna, hriatfiahna a tharin lo awm mawlh rawh se. Umm, ka lawm e.